Hope Channel Mizo thlirtute kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk leh che u. Tun hunah hian zirlai sawmpahnihna i ropuina chu khawngaihin mi han hmuh tir ta che tia Mosian Pathian hnena ngen ngawl taka a ropuina hmuh tir tura a zawh dan atang khan zirlai ropui tak mai kan zir chho leh dawn a. He kan zirlai zir chhoh turah hian thil lawmawm mitin tana a tir atanga kan sawi duh chu mitin te hian Pathian rawng kan bawlna ah te, Pathian tana kan nunna ah te hian Mosia kaltlang hian hmasawn zawngin hringnun hi thlarau lama a ni emaw tisa lamah pawh ni sela hmasawn zawng hian a lo kal theih khawp mai tih kha kan zir chhuak thei dawn a. Mosia pawh hi Tun zirlai 12 chhunga a chanchin tlem azawng kan han zir leh atang hian Pathian kha nitinin a hnaih a, chu nitin a hnaihna chuan ropui leh zual zawkah khan a chawisang a ni tih kha kan zirlai kan zir chhuah atangin a hriat theih a. Helai chang vunah hian Exodus bung 34 chang ruk leh chang sarih kha rawn lak chhuah a ni a. Lalpa chuan a hma lamah chuan a kal pel a, Lalpa chu, Lalpa chu, Pathian lainatna a khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna leh thu tak ngah, mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin, khawlohna te, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin, thiam lova ruat te chhuah mai ngai lo, Pa te, khawlohna avanga fa te, fa te fa leh te chhuan thumna leh chhuan lina thleng pawha hrem thin chu tiin a puang ta a tih kha kan zirlai hianin changvawn atan a rawn la chhuak a. Ka sawi tawh ang khan nitin hian Pathian zirna sikulah hian kan kal a, zir zawh tawh a awm thei lova, thil thar zir leh tih tur a awm zel a. Amaherawhchu chulaiah chuan keimahni mimal zawka khan Pathian nena kan lendunna kawngah hian chhang zel tur hian tih tur kan nei ve ni tih kha Mosia chanchin atang ten kan zir chho ang a. He a chanchin kan zir chho atang hian hmasawnna duhawm tak kan neih beisei ta ila. Hei kan fate pawh Nursery te emaw KG one te Pawl khat ten han zir chuan number pakhat atanga 10 ten thiam a chang leh a tlem an han pawl san deuh chuan 50 chin ten thiam a za chin te an thiam chin an thlen khan kan lawm tawk em em mai a ni. Amaherawhchu high school zirlai te emaw middle school zirlai te lo ni tawh an nih chuan number za pawh la thiam chhuak lo emaw pakhat hmun tal pawh thiam hlei thei lo an nih chuan an thlen tur ang an chin an thleng lo te pawh kan ti thei ang a. Khatia ang deuh khan kan hring nunah hian hmasawn tur kan nih chuan keimahni tawkah kan kum in a ni emaw kan thlarau dai chin in a ni emaw hmasawnna ina a ken tel tur chin nia a ngaih leh hriat theih a kha kan han tawn loh chuan ka laiah khan ringtu than thu te pawh kan ni thei ve a, chuvang chuan tun tuma kan zirlai zir tur pawh hi tawngtaina nen rilrua min lo ngai tawngtaina nen rilrua lo inbuatsaih a, thinlung inhawng a kan zir ho leh theuh theihna turin kan lo inbuatsaih dawn nia tih kha thuhma kan nei a ni. Tichuan kan kal chho zel ang a. Hei Pathian hianin thil lawmawm deuh mai chu amah leh amah zawk hi mihringte nena sualina daidanna thuk tak a siam tawh karah khan amah Pathian zawk hi Eden huan atang khan a tir atangin amah Pathian zawk kha a rawn in pawt hnai zawk in ti mai teh ang tawh a rawn in dah hnai zawk zel a. Helaiah pawh hian kan zirlai hianin inbiakna puan ina Mosia leh Pathian inbiak dan chanchin vel kha a rawn sawi a, ngaihnawm khawp mai a helaiah pawh hian. Chutih rual chuan inbiakna puan in tangkaina enge kha thil kha Mosia leh Pathian tang khan engtiang fako a tangkai nge enge pawimawhna tih te kha I kan hriat chak a rinawmin ka ring a. Chutih rual chuan inbiakna puan in leh biak buk tih khan danglamna a nei em nge thil in ang tih te pawh kha i zaninah hian tun hunah hian pastor in pastor ram nghak an a bul min han tan sak sela min han sawi hawn sak sela. Kha thil kha engtiang fakawva pawimawh nge Mosia leh Pathian nen khan enge an pawimawhna an inkarah khan tih leh biak buk leh puan in, inbiakna puan in hian in anna nei em, thil thuhmun a ni em nge a hrang tih te pawh kha min han sawi zau sak sela tha nge. Awle, helai hi zawhna pawimawh tak mai a ni a, biak buk leh inbiakna puan in tih kha a hrang em, a inang em tih kha a ni a, mi tam tak chuanin biak buk kha puan in tiin an sawi mai thin lo mi tih kha zawhna awm thei a ni. Kan Bible pawh hian a sawi pawlh reng bawk a, biak buk tih kha a changin inbiakna puan in han tih chang hi kan Bible in a nei fo a ni. Mahse chutih lai chuanin inbiakna puan in tih kha biak buk tia vawi khat mah a sawi ve na a awm lo a ni maw? Chuvang chuanin hei hi a hrang a ni a. Tin, inbiakna puan in kha chu i hei Exodus bung 33 chang sarih te a sawi ang khanin an riah hmun pawn lam deuh hla deuhah Mosia khan a zar kher thin a ni. Kha kha kan hriat atan a pawimawh a. Tichuan an an loh lehna chu i biak buk erawh kha chu an riah hmun lai li takah khanin i a awm ve leh thung thin a ni. Tichuanin kha biak bukah khanin puithiam lal ber Arona te leh i puithiam ho khanin rawng an bawl thin a, kha biak buk hmun thianghlim berah khanin i puithiam lal ber kha a lut thin ni. Hetah hian Mosia hianin chanvo a neih tam vak ka ring lo i biak bukah kha chuanin i a chhan chu puithiam ang khan hna thawk tlat lo a roreltu kha ni a ka lai khanin Chutiang vel te chu han mit thla ta ila pui i puithiam anga i a awmna kha i Mosia kha i a lang teh chiam lova khami biak buk hrim hrim ah kha chuanin amaherawh chu helaia i a ziah hi kan chhiar leh lawk anga Exodus bung 33 chang sarih tanga chang 11 hi i hei hi kan chhiar ngei ngei tur niin ka hria a. Tichuan a pawimawhna pawh kha a fiah uar mai dawn a ni. Tin, Mosian puan in kha a chhawm zel a, a ti. Puan in kha chhawm zel ti biak buk kha a ni lo nih chu tiraw, chiang tawh u. Chuanin riah hmun pawn lam hla deuh takah a za thin a, chu chu inbiakna puan in a ti a. Tin, heti hi a ni a, tupawh Lalpa zawng duh apiang chu riah hmun pawn lama inbiakna puan inah chuan an va kal thin a. Tin, heti hi ni a, Mosia chu puan in pana a chhuah hunin mipui zawng zawng chu an tho vek a. Mitin mahni puan in kawngka ah an ding theuh a, Mosia puan ina a luh thlengin an thlir reng thin. Tin, heti hi a ni a, Mosia chu puan ina a luh ve leh chhum ding chu a lo chhuk a, puan in kawngka ah chuan a lo ding thin a ni. Tin, Lalpan Mosia chu a rawn be thin. Tin, mipui zawng zawngin chhum ding chu puan in kawngka a ding an hmu a. Tichuan mipui zawng zawng chu an tho va, mahni puan in kawngka thevah chuan chibai an buk thin a. Tin, miin a thian a bi ang mai hian Lalpan Mosia chu inhmatawnin a be thin a. Tin, riah hmun lamah chuan a lo kir a lo kir leh thin a. A rawngbawltu Josua Nuna fapa tlangval erawh chu puan inchhung ata chu a lo chhuak ve leh thin lo a ti a ni. Helaia biak biak buk ah hianin inbiakna puan in kha Mosia tan hian a pawimawh hle mai nih chu. A chhan chu Pathian ngei mai khanin hmaichhanah khan inbiakna hmun kha a rawn neihpui bik a nih chu. An inkawmna room a ni deuh ber, Pathian nena an inbiakna room bik kha a nih chu. Chuvang chuan a pawimawh em em mai a, khalai hmun kha a va han ropui awm bik a ti tikhanin Pathianin a rawn chenchilh a ni. Maw Mosia kha a lut a, Chutah chhum a rawn chhuk thla ve leh nghal a, chhum a rawn thim thla mup mup mai tah khanin a kawngka bulah khan a awm a, tikhanin inbiakna a tan ber khan khalai kha a hmang thin a ni. I Sinai tlanga a biak tih lem loah kha chuanin lah hianin Mosia leh Pathian inbiakna ber kha biak buk kha a ni ta tlat mai nih chu. Chuan a pawimawh lehna pakhat chu hemi inbiakna Puan in hi i he inbiakna puan in hi i Mosia leh Pathian inbiakna bik kha a nih duh hmel riau mai a, a chhan chu Mosia thih hnu kha chuanin puan i biak bukah khanin I Puithiam lal ber khan rawng a bawl a, khatah khanin i Pathian i aw khan hre tawh thin a, i Pathian chibai an buknaah khanin a hmun dangah hi chuanin a lo sawi chhunzawm lem tawh lovin a lang a, hei hi a pawimawh tak zet zet in ka hria. Tin lai hian kan chhiar leh belh duh pakhat chu i lai hian thil pakhat kan hriat tur erawh chu hetianga an inbiak thin avang hian an inkarah innelna inthian thatna a lo piang ta a, Lalpa chuan Mosia kha miin a thian a bia ang mai hian inhmatawnin a be thin a, a ti. Thian ang tak taka innel em em maia an inbiakna hmun kha thil pawimawh tak mai a ni dawn a nih chu. Umm. A lawmawm hle mai. Ahh fiah viauin ka hria a, hei Pastor Ramnghakana an chhanna kha khatiang anga chiang bak kha chuan sawi leh dan tur pawh vang viauin a rinawm a. Khalaia inhmathawn ahh Engtin ka sawi ang, inhmatawn a inbia han tih pawh kha ih Mosian Pathian hmel kha a hmu tak tak tihna lampang kha ni hmel in a rinawm lo a chhan chu Israel fate ngei ngei pawh khan ah an hlau a nih kha maw amah khatia Pathian rawn chhuk thla tur inṭam vel maw inṭham vel ah pawh ringawt pawh an buai a nia a hmel tak tak phei chu an en ngam pawhin a rinawm lo a ni. Khalaiah khan khami na a rawn sawi tum zawk nia lang chu Ah Pastor in a sawi ang khan, Pastor Ramnghak a sawi ang khan an inthian tha, an inhne, an innel hle tihna i a ngaih thei a ni a rawn tia kan zirlai zir zauna ah khan. Chu chu engpawh ni sela khalaiah khan i mimal takin Pathian leh Mosia khan inpawhna thuk tak an nei ni tih kha chiang viau a. Tin, a nun hrim hrim mai kha ngun taka kan zir chuan Pathian thil tih theih zia hriatna kawngah khan i Thawk leh khata ka tih laia Israel fate a hruai chhuak a Sinai tlanga a hruai thleng a, a thlarau dinhmun leh Pathian nena an inkungkaihna kha thawk leh khata rawn awm thut a ni lo tih kha kan zirlaiah khanin hmuh theihin a awm a, quarter tir atanga Mosia chanchin kan zir chuan a chhan chu khatia Egypt Aigupta ram atanga a tlan chhiat khan Midian ramah va kal a ni. Kha hmunah khan Nupui te va nei ta reng a, Jethro fanu va nei a, fapa te pawh va nei a. Khalaiah khan ram palei lengah Beram rual te veng a, khalaia a ven lai khan Jopa bu leh Genesis bu hi a va ziak tlat mai a ni. Awmzia chu khami ziak thei tur khan Pathian nen khan inpawh nan lo nei tawh tihna a nih chu maw? Tichuan, i Pathianin an ko a, hnim buk a la tang te khan an ko a, I Aigupta ram atanga a mite hruai chhuak tura a koh khan, tin, Aigupta mite Pathian hne an awm chungchangah te pawh khan amah kha hre turin awm, Pathian hremna va puangtu te kha a ni ta a, tin, tuipui sen an kan lai pawha hruai chhuaktu a ni bawk a, ti mai ang, an hruaitu a ni a. Pathianin Aigupta ram ata Israel fate a hruai chhuak a Sinai tlang an lo thlen tak dan zawng zawngah pawh khan Mosia kha tel vek a ni. Chuta tanga zirlai pawimawh deuh mai kan zir theih nia kan hriat bawk a chu kan belh duh a chu a tawp nan helaiah hian umm Mosia kha thawk leh khatah ih Pathian tang khan a rawn piang thar thut a ni lo reng reng. A chhan chu hetah a naupan tet a pian tir atang khan Pathianin ih a lo enkawl tawh a, chutah a nu enkawlna hnuaiah an sei lehna kum 12 bawr vel. Khami ringawt atang pawh khan Pathian nen khan a phak ang tawk khan a tira kan sawi ang khan tiraw inzawmna, inkungkaihna thuk tak kha a lo nei tawh a ni tih kha a hriat a. Chuvang chuan kan ringtu nunah hian Pathian nena inzawmna nei tur leh rawngbawltu rinawm leh hlawhtling kan tih te pawh hi Zan khat thil tu a mi hlawhtling an lo ni lo. Bible chhiar te, tawngtai te, fianrial nun lo nei tam tawh, vawi eng emaw zat lo nei tawh te kha an ni thin a ni. Khang te pawh kha Mosia nun atang hian zir chhuah theih awmin kan hria a, kan sawi chak deuh a, kan sawi belh ve leh nual a nih chu. Tichuan kan kal zel anga Kan zirlai chuan Mosia than chhoh zelna a thlarau dinhmun than chhoh zelnaah khan i zawi muang leh a tah tawl te tein a kal a ni a ti a ni. A ni vut vut lo tih kha a hriat a ni tawh. Tunlai thenkhat mi thenkhat piangthar an sawi ang a ni lo deuh ni chuan a lang a. Zawi muang ti mai ang a tah tawl te tein Maw? Pathian kha a hnaih a, Pathian rilru ang pu mi kha a nih theihna kha kha khanin a pui viau niin kan zirlai chuan a rawn sawi a. Heti lai hian zawhna kan neih chu kha chen A naupan lai atanga Pathianin a hruai tawh ni si a kha maw? Amah Mosia zawka khan i Sinai tlang an han thlen fe tawh hnuah khan ti mai ang maw? Inbiakna puan in te ah enge kha biakbuk an sak zawh chhoh vel lai te pawh a ni maithei hetiang hunah hian. Khatiang hun ni tawh si ah khan Pathian hnenah khan nangmah ka hriat theih nan che leh i mittlunga ka awm theih nan tunah hian i kawngte chu khawngaih takin mi hriat tir ang che a tia. Pathian kha lo hre chiang tak tak lo em ni ang? Helaiah hian engvangin nge he zawhna hi a zawh maw? Mosia hian engvanga zawt nge ni ang tih kha Pu Alexa hian min chhan sak ta sela i kan hlawkpui ka ring a, helai kha zawhna ka nei a. Nia, helai hi a chang pawimawh tak mai nia hriatchian ngai deuh te pawh a niin a lang a. Kan sawi hmasak duh chu nachin a rawn sawi khan Mosia khan Pathian ropui zia kha a lo hre nual tawh a. A tian a point by point hian sawi ta la, a pakhatnaah chuan Horeb tlangah maw thingbuk kha ti kang a, pahnihna Aigupta ah tawi zawngin thil mak leh ropui tak tak kha tihna khan tel ve a, a hmu bawk a maw? Chuan tuipui sen a kanpui a maw? Chuan thlalerah tui tui in tur te ah petu nia Mana te Sinai tlangah thleng khan Pathian nen khan a lo inbe fo tawh ni ni tih kan hria a ni. Mahse, khalai khanin kha mi hriatna kha la duh tawk mai lo a, hriat belhna thinlung kha a nei ta a ni tih kha a lo lang a. Chuanin khatia khang zawng zawng a tawh hnuah pawh khan ni 40 leh zan 40 kha tum hnih lai Lalpa nen tlangah an awm dun a nih kha. Han velkhawm phei chuan ni 80 a nih chu maw? Thla engzang a niang thla thla hnih leh chanve ang vel deuh thaw a thla zawng phei chuan maw? Ang deuh thaw kha Pathian nen khan an chen a an cheng a ni. An an inbia an inkawm thin a. Chuanin khang khami khami tum hnih zan ni 40 leh zan 40 an hmuh tum pawh khan thusawm pek te pawh pe a, biakbuk sak dan te leh a chhunga bungrua siam dan thleng khan a pe a, ah an in an in tlaw an in hnai ni. Chuan Israel fate tana sawisak tum te pawh khan nei nih kha maw? Mahse khalaiah khanin amah khanin ah duh tawk lohna khawm a Pathian rilru dik Pathian rilru leh duhzawng hriat chak thuk thuk zawk hriat chakna kha a nei a. Chuan kan zirlaibu chuan Lalpa chu a hriat chian poh leh a hma a hma a hma khan a lo hria chiang lo reng reng a ni tih a hre chhuak ta ber a a rawn ti a ni. Chuvang chuanin a lo a hriat chian poh leh a hre chiang loh zia kha a lo hre chiang ta a ni Mosia khanin. Chuanin laia A hriat khatiang thil ropui tak tak Moses Pathian nena an in tawk an in an an Pathian nena an in hmachhawn chung pawh khan a hriat cha a hriat chak ber erawh chu Pathian nungchang kha a ni ta a ni. Pathian nungchang maw? Chuanin Pathian nungchang kha a hriat chian a dil a chuan Pathian khan hriatthiamna kha a rawn pe ta a. A rawn tia kan zir lai chuan chu chu kha mi hriatthiamna kha Pathian hriatna Pathian rilru Pathian hriatna mai ni lovin ama amah nen thuk taka inzawmna neihna atanga hriatna ni zawk a rawn ti a ni. Maw? Keini pawh kan mi mihring hriat dan te pawh hian ngaihtuah ta ila nupa te pawh kan nih hi entir nan han la ta ila a inhrechiang tawh hle maw kan intia kum li kum nga te then kha chu kan ngaizawng a kan incheng ho va Maw? Kum 10 te emaw, thenkhat chu kum 5 te pawh niin kum 15 te emaw emaw khami kar chhung khanin thil tam tak hi hriat belh tur hi lo awm zel mai a ni. Incheng ho pawh hian chutiang deuh chuanin Mosia pawh kha Pathian nen tum engemaw zat kha inbiain Pastor Nghak pawn lo sawi tawh a, lo inbe thin mahse hriatchianna thinlung tak taka kha A lai hian a rawn nei a, chu chu Pathian khan a rawn pe ta reng a, chu chuanin hriatthiamna thuk zawk maw Pathian eng nge ni a nungchang kha chiang takin a lo hre ta a ni tih kha tiin kan chhang mai nge. A lawmawm e. Kan zirlai hian intian a rawn tia a fiah a, khami belh nan khan Mosian nei a duh hriatna hi rilrua Pathian hriatna mai a ni lova, amah nen thuk taka inzawmna neihna atanga hriatna a ni zawk a ti a ni. A ril khawp mai ka underline nghe nghe a, tha ka ti lutuk a. Tichuan Pastor Nghaka kan zawh duh chu tuna Pu Alex-a sawi kal zelah khan Pathian hria tih leh. A chanchin hria tih hi a danglamna a awm em? Tawi fel deuhin han chhang chhin dawn teh. Zawpa khanin beng a hriatna mai chuan ka lo hria che a, tunah chuanin ka hmu ta che a ti a ni. Chu chuan a awmzia tui tak chu Pathian hria tih kha a kawk ta nih chu. Hmu kha chuan Pathian chu hre tak tak kha a va. Mahse Joba pawh hian a la hmu thuk tak tak lo vang. A chanchin hria ni ringawt lo khanin helaiah hianin Isua'n a tawngtainaah hianin tihian mawi tak maiin tawngtai a, hei hi chatuan nunna a ni, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi a ti a ni. Helaiah hian Pathian chanchin emaw Isua Krista chanchin, Pa Pathian chanchin emaw Isua Krista chanchin kha a thil tih zawng zawng te hriat satliah ringawt kha a ni lova, tah hianin relation chungchang a niin ka hria, hemi Pathian hria kan zuk tih taka chu. I tunah chuan ka hmu ta che tih a Jopan a sawi ang khanin helaia Nang Pathian tak chauh hriat leh i tirh Isua Krista hriat hi tih pawn Pa Pathian leh a Fapa Isua Krista nena relation zuk siam hriatna tak tak mai kha a ni. Chu chu a danglam hle in ka hria a. I tehkin thu pakhat chu i hriat hi chu kan in hre ve mai zel a. Indira Gandhi vanglai khan Phulmawiah Hei kan thenawm pa hianin lungthu tluah ang teng tawng khan thing tuah laiin e gas pawh la nei lo, eng pawh ka la nei lo. Radio kha kan ngaihthlak kha ni mai a. Indira Gandhi chan Indira Gandhi rilru leh thil tih tum hi chu leh amah hi ka hre chiang ve em a ni a ti a ni. Thintlang pa khan vawi khat pawh la hmu lo khan a aw pa kha a hre lo ti ve phei chuan a hmu khat viau ang chutiang chuan ka teng khanin Ka hre chiang e ti a, khatiang deuh hlek a i Indira Gandhi thintlang pa hriat ang a hriat ang kha a chanchin hria kan teng kha chu a ni thei awm e, mahse hriatna tak tak relation va neihpuia kha i a pawimawh hle in ka hria. Aw ale, a lawmawm hle mai. Mosia pawh hi a demawm lohna chu kha tikhan khatiang fako khan Aigupta lama An awm lai atang tawh khan Pathian khan thil mak a ti a ni tawh. A mite hmaah khan vawi tam tak a tihsak a, hremna a pek pawn Aigupta miten an tawrh pawn an tuar ve miah lo a. Mahse khati chung chung khan Sinai tlang an rawn thleng a, Mosia thang bo hlanin Sebawng no lem an lo siam a, Pathian angin an lo chei bawl a, i Aigupta ram atang hruai chhuaktu te an lo te chibai te an lo buk chiam a nih kha. Mahse, Pathian pawh a inlam let a, Mosia hnenah, I mite, Aigupta ram tha i hruai chhuah te a ti a maw? Ka mite pawh ti peih tawh lo, ka hruai chhuah pawh ti peih tawh lo maw? Khati khawp khan ti beidawng a, mahse, zirlai hmasa kan zir ang khan Mosia khan a dil sak a ni. Khalai bawr vel thil thleng Pathian nungchang leh Pathian Rilru rawn inpuan chhuah dan zawng zawng te ka ngaihtuah pui hian kan mitthla chin a, Mosia tan kha chuan ngaidam zel theitu ruahmanna thar leh tha zawk Pathian ina a rawn engtia ka sawi a rawn chhawp thei mai zel a kha hriat belh chak chuan i kha chu a rinawm ve a ni tawh mahni ah pawh inchan ta ila khatiang deuh khan ka ngai a, helaiah pawh hian Amah Mosia ngei khan Exodus bung 33 ah khan i ropuina chu khawngaih takin mi han hmuh tir ta che an ti leh a. Maw laiah hian Pathian ropuina kha hmual a chak cheu a ni. A hmu tam tawh a nia thawkhat a tiraw. Mahse kha laia i ropuina chu khawngaih takin mi han hmuh tir ta che a ti ah khan i enge kha laiah khan Pathian ropuina chu enge ni ta ang tih kha Khawngaihin Pastor ram nghakan, Pastor nghakan min han sawifiah sak leh ta sela, engtin nge kan hriat thiam ang kha lai tak kha? Nia, rilrua lo lut chu thupuan bung 18 ah khanin van chang khatah khan van tirhkoh dang van atanga chak taka rawn thlawk thla thuneihna pawh nei khanin a ropuina chuan lei pum chu en ta vek a, a tih te kha rilru te kha a lo lang uaih uaih a, khang kha Pathian ropuina ina lei a en vek hun tur Nei te pawhin kan ngai hlawm a, a dik pawh dik viau awm e. Chutah chuanin kan zirlai leh Bible atanga kan han en hi chuanin tah hianin Mosia ngenna kha a chhan hianin a thatna ka hmuh tir ang che a ti zawk hleuh mai ni. I ropuina min hmuh tir ta che tih hian ni e ka thatna ka hmuh tir ang che a ti ta ni chu. Chu chu ka ngaihtuah ta a helai hianin i hei mi ropui tak tak te kan han tih hianin i vawiina a chanchin ka rilru a lo lang reng mai chu i Abdul Kalam ropui deuh mai kha i a chanchin an ziahna ah chuanin nupui a nei lova engati nge nupui neih loh an tih chuanin nupui chu nei lang chuan Ka hna zat ve bak hi ka thawk thei dawn lo sin India ram tan hian a ti a, engtin ani ka tih khan a inhlan zo thak mai a, i chawimawi khana kha a dawng tam hle mai a ni. Abdul Kalam-a khanin scientist ropui lutuk mai president kan han nei kha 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 a in ropui hi tuman kan sawi ngai lo va, a nei pawh nei lo mai thei bawk a ni. Rawh u, mi ropui reng reng kan han sawi hianin anmahnia thil awm kha kan sawi thin a, Pathian ropuina pawh kha Vanram eng pup emaw i lunghlu tam tak i lalthutthleng lampang kha kan mitthla khan a lang miah lo va, tunge Pathian chu tih lai khanin a thatna lai tak mai Pathian ka Pathian i ni kan han tih tlak phu hliah hliah maia a thatna kha a ropuina lai ber mai chu a ni a. Chutah chuan min rawn tlan duhna te, min rawn hmangaih em em na te, midang te min rawn kherna te khang zawng zawng mai kha a ropui lutuk a. Tin, helai hian a thatna a ti nangin a thatna hian a huam tel tur chu a finna leh thil tih theihna zawng zawng te pawh kha a huam tel thei bawk nga. Tin, chu mi khum zak tu chu khang ang a finna te, a thil tih theihna zawng zawng kha a thatna tih lan nan khan a la hmang vek zui a nih chu. Aw chuvang chuan Pathian ropuina ber pawh hi a thatna a nung chang ber kha a nia kha kha Mosia pawh kha entir khan engtinge tih kha Lalpa chu Lalpa chu tih kha kan changvawn pawh khan a sawi kha aw Lalpa chu Lalpa chu Pathian lainatna khat mi khawngaih thei tak thinlil tak Ngil neihna leh thu tak ngah mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin a ti tlat mai nih chu. Ngaw khawlohna te, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin a tih hianin Pathian ropuina hi dik tak kha niin ka hria. Awle. Kan zirlai pawn a rawn sawi a ni bawk a ni. Umm, a chiang thin hle mai Pastor Ramnghaka kan lawm thin e. Tichuan Pathian nungchang a thatna lo nih chuan kan zirlai hian chutiang anga kan nung a nih chuan khawvel hnena malsawmna nih theihna hun tha chauh pawh ni lovin min lo thlir rengtu lei leh vana mite tana eng pawh kan ni thei bawk a ti a ni. Paula khan van tirhkohte leh mihringte mithmuha ennawm a siamin kan awm hi a ti a. Vana van tirhkohte pawhin min lo thlir ve a ni maw? Pathian nungchang keimahni atanga lan chhuah tira awm hian an lo hlim dan tur, van mite lo hlim dan tur kha khalaiah khan hmuh theihin a lang a. Chumi bak Pathian thatna hrethiamtu nih hlawkna hi a awm em? Chu chu Pu Alex-a min han chhan sak la, Pathian hratna hretu nihna maw hrethiamtu te pawh kan tiang a, chumi nihna chuan hlawkna eng nge min pek? Thil a tia thatna han tih hian kan sawi zau hlek duh chu thil tha hi chu kan thiante, kan chhungte maw kan duhsak zawng te hi kan hrilh vat thin a ni maw thil tha reng reng hi chu a tunlai phei chuan thil tam tawh a a thil discount a la awm ten kan thian tha te kan hrilh a tiraw petrol awmna te pawh tunlai chu kan hrilh thin a petrol awmna te tikhan hna te maw thawmhnaw tha kan han hmuh te chuan damdawi tha te pawh tihian kan thil hi thil tha nih phawt chuan kan inhrilh chhawng a ni maw lai Pastor Ramnghak an pu nghah pawh a sawi ang khanin Pathian ropuina chu a thatna kha a nia. Chuan Pathian hianin a ropuina chu a fate hnenah khan a thatna a lantir thin a, a rawn ti leh tak a zirlai kha a ni. Aw, chutah chuan a ropuina la ta lai tak a zirlaiin a rawn dah chu inchhir te lam let a lo pawm thin a, an nun an thlak theihna atana, nun thar an neih theihna atana tanpui mamawh na zawng zawng kha a pe thin a tihna kha Pathian thatna chu chiang takin helaiin a rawn lang a ni. Chuan Paula'n hetian a rawn ti a, Pathian thatna chu insualna se sim turin a hruai thin cheu ni a rawn ti a ni. Helai hi a thlarau nun khawpin ka hria Pathian thatna hi. Pathian nachina kan Bible chang kan innghahna a rawn chhiar ang khan a ngil leihna te khawngaihna te a ti a. Mahse lai Pathian thatna in a rawn a rawn sawi tum a a lang a pak ka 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 hriatthiam dan chuan laia kan zirlai pawh min zirtir tum chu misual te an sualna leh chhandamna an mamawh zia maw hriattir hriatna a neih tir thin kha Pathian thatna a ni tlat mai a ni a rawn ti a. Chuvang chuanin Pathian thatna nachina a rawn sawi ang khanin a ropuina leh thatna kha Mosia khanin a ropuina kha hmuh tir a dil a, mahse a thatna kha hmuh tir ta daih zawk ta a ni. Pastor Ramha ka rawn sawi kha ka rawn belh hlek kan belh hlek tur chu mihring hi a ropuina kan tih hianin kan rilru lang chu kan in leh lo te maw kan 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 lirthei kawl te kan hna te kan fa kan fate nihna te tih te kha lo lang thin maw mahse i heta kan mihring Pathiana kan thatna leh enlo kha kan hmuh kan thin a ni maw chuvang chuanin thatna kan tih hianin i laia Pathianin Mosia hnena a ropuina kha a thatna lantir ang khanin engtinge ka tih ang, Pathian hianin kan misualte chungah hianin keimahni mihringte chungah hianin a ngil neihna a rawn lantirna kha a ropuina a ni zawk tiin kan chhang teh ang. Awle awle e lawmawm thin e, a fiah viau a ni. Kha baka han fiah vak ngaihna kha chu a tam tawh lo hlein a rinawm a, Paula pawn Pathian thatna chuan insualte sim turin a hruai thin cheu a ni a ti a, a kha Pu Alexa rawn sawi pawh kha kan belhna han ni ta sela. Tichuan, khatia ngen ngawl taka Mosian Pathian inlaichinna thuk tak a neihpui Pathian ropuina a nungchang te pawh kan ti ang chu maw? Khatiang a zawh a nihna a ropuina an zawh a Pathian rawn inpuan chhuahna hi kan changvawnah khan a rawn sawi a, Lalpa chu Lalpa chu Pathian lainatna khat mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna leh thu tak ngah mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin, a ti. Sang tam tak a tih hian a huam zau a ni maw? Kan tel ve tihna a nih chu. Khawlohna te, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin a rawn ti a ni. Tichuan, a dawt lehah hian thiam lova ruat te chhuah mai ngai lo, pa te khawlohna avanga fa te, fa te fa leh te chhuan thumna leh chhuan lihna thlenga hrem thin. Tih kha Pathian kha a rawn inpuan chhuahna a ni tlat mai a ni. Helaiah hian Pathian rawn inpuan chhuahna hi khawngaihna ngah, khawngaihna lantir thin, suahsualna ngaidam thin ni anga rawn inpuang si a kha Pa te khawlohna avanga fa te fa te leh pawh chhuan thumna leh chhuan lihna thleng a hrem thin tih kha a rawn ni leh a. Khalai kha a inkawkalh deuh em tih kha kan zawt anga ih Pastor Ramnghaka mi hian chhan sak theih chuan khalai khan theology in pawimawh deuh mai awmin ka hria thuk tak. Khalai khan Pathian nungchang leh Pathian nihna te pawh a han su dawr theihna rinawm a tiraw? Kha kha thil inkawkalh a ni em? Engtinge kan sawi fiah ang, kan hriat thiam ang tih kha min han hrilh ve leh ta se la. Helai hi kan chhiar nawn deng a, suahsualna neite ngaidam thin a tia semicolon a dawt leh chiah hian thiam lova ruat te chhuah mai ngai lo a ti leh ta a nih chu. Chulai chuanin Thiam lova ruat te, thiam loh chang maw Pathian ina a ruat zawk a nia, mihring ina i mi kan va puang kha ni lova, Pathian ina thiam lova a ruat maw i thiam lo let der a ni tia a ruat mi thiam lo tak tak kha a sawi na nih chu. Chulai mi te chu khatiang ang kha a chhuah ngai lo. Mahse khalai chhuah ngai lo a tih khanin mi inchhir te Khatiang in in lam let duh miah lo te pawh an niang chu chu a nia. Chumi kal zelah chuan pa te khawlohna avanga fa te fa leh te chhuan thumna leh chhuan lihna thleng pawh a hrim thin a tih hianin mi tam tak ngaihdanah chuanin helai hi ah entir nan ka pu kha lo sual ta silangin kei mi tha reng pawh kha Pathianin min la hrem zel dawn tih angah te I ngai hi an tam a ni. Hmanah khan kan sawi fiah tawhin ka hria a, i pat i Bible hi sawi fiah a ngai thin kan tih kha. Mosia hian a hriat i a hriat thiam dan leh a tawngkam thiam danin i a rawn ziak chhuak mai kha a ni a, i lah hian Pathian tawngkam te pawh kha chu chu Pathianin a rawn hrilh dan te pawh kha i an hriatthiam thei dan tur khan a rawn hrilh mai a ni a. A awmzia taka chu hetah kan pu pu leh te sualna avanga keini mi mi tha tena kan lo tawrh daih thu kha a awm lo hrim hrim a ni. Pathian hian mi tha te a hrim ngai reng reng lo va, eng anga sual pawh ni se langin mi an inchhir a, ka thiam lo a ni an tih tawh hi chuanin i Pathian hian a ngaidam lo ngai lo. Ngaihdam hi a chak hliah hliah i thiam loh in chantir a, Pathian ka va mawhmawh em titu hi i Pathian hianin ngaihdam hi a chak lutuk hliah hliah zawk a ni. Chuvang chuanin helai hianin thil awmzia zawk chu hetiang hi a ni a. Entir nan ka pu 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 lehkha kut kem nei lo ni ta se, khami kut kem nei zia kha ka fa ah khanin a rawn lang chhuak thei tlat a ni kha tiang gene kal zelah khan maw? Chu chu hei hmanlai pi leh pu te pawh khanin an sawi thin chu nupui pasal an neih dawnin kut chu kan nei em? Kut kem an nei em? Phung zawl an ching em? Tih kha i an lo ngaihtuah vek a ni. Tin, i enge ni mi hur reng an ni em? Dawt sawi ching deuh an ni em? Tawng thei deuh em ni em? Tih zawng zawng kha an chhui a ni. An an mo tur emaw, an mak pa tur emaw kha khatiangah khan lo fihlim vek pawh ni se langin an pute atang khan an chhui daih tawh. Chu chu a chhan chu a rawn lang leh thin an ti chhuan hnih chhuan hnih chhuan thum ah te pawh hianin kha sualna kut kem nei te dawt sawi ching te ka tiang ang nun tha lo tinreng leh piansualna tinreng te pawh kha chhuan thumna leh chhuan lihna ah te pawh khanin a rawn lang thin a ni tih kha an sawi thin ni. Chutiang chiah chu helai pawh hianin a sawi tum kha a ni ta chiah a nih chu. Kha sualna kha Pathian chu felna Pathian, mi tha, dik, thianghlim a ni a, a bulah sualna reng reng a awm thei lo. Khang an pi leh pu te hun laia mi sual tena an sualna ze tha lo tak mai kha an chhuan thumna leh chhuan lina pawh khan a lo lan chuanin hmaih nei miah lovin a sawi ang chiah hianin deng tikah thiam lova ruat te chu chhuah mai ngai lo a nihna kha a lo lantir thin zawk a ni maw? Engtik hunah pawh ka fa fa leh te tunah pastor ka ni a, ka fa fa leh te pawh kha lo sual pawh ni se an sualna khan a hrem zat dawn ngaihdam in a awm dawn lo e ka hmuh mai ni ka lo en i ka lo hmuh hmaih tlat mai a a tha turah ka lo ngai tih kha awm ve lo reng reng aw tu fa pawh ni se leng kha kha sualna rawn lan hun hun kha Pathian in a a rawn man chat chat hun tur kha a ni a chhan chu amah ah khan dik lohna leh sualna khawlohna a awm theih miah lo vangin i a rawn lan hun hun kha chhuan thumna pawh ni se, chhuan lihna pawh ni se langin a rawn hrem dawn thu a sawina zawk a ni. Mi fel te a sem dawn a ni lo. Mi pa te sualna avang khan fa te fel reng si kha a hrem dawn tihna lam a ni lo ni hei hi. Aw, a lawmawm hle mai. A fiah thin e. A tawp lam kan hnaih dawn anga khalaia Pathian a rawn inpuan chhuah khan i thil lawmawm leh em em mai i Pathian khan in rawn sawi a nei a, chu chu ram tiamah khan a hruai thleng ngei dawn a ni tih kha rawn sawi nawn leh a ni. Tah chuan i mite zawng zawng mit hmuh aiin khawvel zawng zawng leh tu hnam zing mah a ka la tih ngai loh thil mak tak tak ka ti dawn a. Tichuan i vela awm ho zawng zawng te hian Lalpa thil tih chu an hmu anga i tana ka thil tih tur hi rapthlak tak a ni dawn si a, tiin A mite tana thil mak ropui tak Pathianin tih a la tum thu kha la rawn sawi fan fan a ni. Pathian hi zah ngai thei Pathian a nih zia leh hmangaihna, khawngaihna khat Pathian a nih zia kha khalai khan a chiang viau mai a. A inpuan chhuah rual khan a thil tih tum a mite tana tum a kha a rawn sawi chhuak leh ngat a ni. Tichuan a tawp lam kan hnaih anga kan tih tawh kha. Tilaiah khan Pathian nena an han inbiak hnu Pathianin Mosia hnena a nungchang a puan hnu khan Mosia hmel kha a lan dan kha lo danglam ta pawp mai a. Kha kha A hmai vun lo eng ta a tiin Bible ah chuan kan hmu a. A lo en chhan kha Pathian bula han awm vang em niang? Chu chu zawhna han ni ta se la maw? A lo ni lo ta ni ta se enge a chhan niang? Vawi eng emaw zat Pathian bulah khan inbiakna puan inah a ni emaw Sinai tlangah khan an han inbe tawh kha a ni a. Pathian bula a han awm vanga eng ta nge ni? Khalaiah khan enge a chhan ni thei? Ti laia kha tunge min han chhang zawk ang? Pu Alex-a'n min han chhang se tawh. Mawle. Helai chhan chak awm khawp mai a. Pakhatna chuanin Pathian bula a awm vang chu a ni lo tih kha i Pu Chawdi khan a rawn sawi a. Chuan a chhan chu Pathian bulah khan tum ang zat kha a awm tawh tlat a. A eng reng bik chuang lo. Maw? Mahse Pathian bula Awm lo ta se chuan eng dawn bawk si lo a tih kha zirlai khan a rawn ziak ta a ni. Tlai ka rilru rawn lang chu mihring te hianin kan thei chin tawkah hianin en hi kan duh a ni. Maw kan hmai kan hmel te heti danglam a han glow te kan chak a ni. Han sawi ta mai mai la kan teirawl chhoh lai ve chuan ti ve kha la fair and lovely te kha kan han hnawih a tiraw kan hmai te kha chu var vek mai a dang kha chu var bawk si loin chuan thil lo changkang zel a Mizo siam nge KC face pack te pawh a rawn awm chho a chuan tunlai lar em em Korean product hrang hrang a rawn aw ngo dun a aw vawi leh khat an ngo pawk pawk mai a maw damdawi chak tak tak lawn tia tikhan chuan tunlai lar leh em em chu collagen engemaw in tur deuh te hi an in a i pawn atanga Ni tawh loin chhung atanga i ngo theihna an tia in tur hi ten in a ni an buai em em mai a, kan sawi chhan chu mihring hianin a en hi kan duh ni lan en hi maw mahse Mosia kha chutiangin a duh vak pawh a ni chuang lo aw kan sawi ang khanin enna chhan a nei a ni amah khan pakhat chu a enna chhan pakhat a hmai a hmai vun rawn enna chhan pakhat a rawn sawi chu Mosia, Pathianin Mosia hnena an nungchang a puan chhuah hnu khan a ti. A chin khanin kan kan sawi tawh a, a ropuina te, a thatna te Pathian khan Mosia kha hmuh tir a. Maw? Khatia a puan chhuah hnuah khanin i Mosia khanin Pathian thatna leh ngil neihna te kha a lo hrethiam ta a, a rawn ti kan zir lai chuan. Chuan Pathian nungchang a mawizia te lo hre chi a lo a lo hre chiang a chuan Pathian ah khan inhawnna tak inhawnna pum hlum tak tak a neih khan a hmel kha lo danglam a a ti. Lai a hmel danglam a tih khan a eng sa chiah loin a hmel kha a danglam a rawn ti tel tlat a nih lai khan. A hmel kha a danglam a tih chuan a tha lampang tur ka ngai a kei chuan. A hmel a danglam a, a vun pawh a lo eng ta phut mai a rawn ti a ni. Maw? Lai khanin Exodus bung 34 khan kan hria, Sinai tlangah khan an kal a ni. Khalai Mosia nen khan an in Pathian kha an inbia tih kan hria. Lai tang khan lo eng a, amah a vun kha lo eng a, a hre lo amah khan. Chuanin Israel fate bulah Aaron te bulah zu kal khanin A eng khan hmu ta nih kha maw? A eng khan hmu a, ah an rawn hnaih ngam lo a ni. A eng awm ṭih ṭih mang emaw ka ti, inti nge inti tiang tun zan inah pawhin kan room hi tiang a eng hi en reng ta ila en a hrehawm a ni tiraw hei mi mi min meh eng kal a ni kha tiang deuh turah kan ngai deuh a Mosia kha a hmai kha eng a an rawn hnaih ngam lo a chuanin a hmai kha Israel fate khan hmuh A hreawm kan ti dawn nge a tlemin a harsa deuh hlek a niang. A a hmui kha khu ngai ni maw? Mass te pawh kha tunlai tawngkam in a vuah kha ngai mahse Pathian a biak dawn erawh kha chuan a phelh thin tih te pawh lai khan kan zirlai khan a rawn a rawn ziak a. Helai hianin Pathian khan an tian Mosia khan Pathian hriatthiamna tak tak an neih khanin a hma eng a hre chuang mi lo. Chutiang deuh chuan keini pawh hianin kan eng hianin Keimahni ka inhre lo fo. Midang hi an lo hre zawk. Maw keimahni eng ka inhriat lutuk chuan eng emaw dik lo hi awm deuh thin zawkin ka hria. Kan eng chhuak tak tak erawh hi chuanin midang hian an sawi a, an lo hmu nghal zel a ni. Maw? Chuvang chuan Mosia pawh hi Pathian hnena a inpumpek a, a nuna lal bera Pathian kha a dah phal a nuna lal ber a nih a phalsak khan a thinlung leh rilru a lo danglam ta a, a rawn ti a. Chutah a chiah chuanin a rawn eng ta. Keini pawh tunlai khawvelah hianin nula te, a bik takin tlangval te pawh nia, a kan hmai vun te emaw kan lang dan hrim hrim eng kan duh chuan Pathian hnenah kan inpumpek a, kan kan nuna lal berah kan dah phawt chuan Mosia ang hianin. Kan mah hi ka tih ang khan eng vut lo mahse kan lo eng ve thei ni tih kha i laiin kan zir theiin ka hria. Awle, lawmawm hle mai. Mahni tawn an sawi ila, damdawiinah kan damlo pakhat awmpuitu hian min en vung vung a, pango tak chu i ni lo a, mahse Seven day ni ti hriat tlat min ti ve teh mial a, khatiang deuh khan maw a awmzia chu khati ang kha Mosia nunah khan kha aia ropui zawk a nih chu, kan tawn aia ropui zawk kha Pathian a hnaih zawh poh leh amah khan Pathian nungchang leh danglamna kha lo lang tih kha a hriat a lawmawm hle mai. A nih leh engtin nge Pathian nungchang kan lan chhuah tir ve ang? Engtia engtin nge kan tih ve thei ang tih kha Pastor in han chhang teh se. Kan sawi chhunzawm chak ve a, tawngkam khat tein Hemi i Pathian ropuina i han lantir tur hianin thinrim hmel hi in hria em? Thinrim hmel nui lui te pawh in hria em? A dur vek mai ni. Lungngai hmel te pawh hi a dur vek mai kan thim tlat mai ni. Mahse hlimna thuruk tak tak thinlunga Isua Krista neihna a hlimawm tak tak chu hmel ah hian a lang chhuak lo thei lo. Chu chu ni maw? Hmel chhia maw hmel tha maw i lam kha ni tawh lo in kha hmel ah khan a lang chhuak ngei ngei dawn tih chu a chiang sa khawp mai. Hlimna tak tak neih kha chuan maw i enghelh te kan nei a, exam tur te kan nei a, tu tih dan maw kan thusawi dawn te hi chuanin kan hmel te hi engtin awm thin ang aw tih te hi ka ngaihtuah thin a, kei kan rilru ngaihtuah ding lutuk avang khanin chutiang thleng chuanin i Enge ni i va hlim lo ve tih te pawh kha dam lohna te pawh hi i hmel a lang vek. I enge na ut ut tur kha lang chuang lo mahse i i nuam na nge te pawh kha inti mai a ni. Aw khan te atang te pawh khan ka rilru ngaihtuahna a lo awm a. Tichuan Pathian ropuina hi engtinge kan mite hnenah hian kan lantir thei ang, i kan puan thei ang, kan lanchhuah tir thei ang tih zawhna kha I nichina kan sawi tak ang khan Pathian ropuina ber chu a hmangaihna leh a thatna kha a ni ta a ni. Mi pahnih chanchin han sawi ila, Abrahama kha i a ni. Abrahama khan Pathian ropuina lantir hle in ka hria, Pathian nungchang kha lantir nasa a ni. Chu chu hmangaihna Pathian a nia, i vantirhkoh te lo kal khanin Sodom leh Gomorrah khan hal tur thu kha Abrahama kha an rawn hrilh a, Abrahama khan a welcome vang khan a an hrilh ta a ni. I hrilh mai ang u hei hi an ti tan hrilh ta a. Chuanin i Abrahama khan engtin nge tih Lalpa heng misual zozai te zingah hian mi fel sawmnga te pawh an lo awm mial mah mai thei a, i hal tel dawn em mi chung mi sawmnga te chu an tia. I mi sawmnga fel avang chuanin khawpui chu ka chhan chhuak ang a tia, ka hal lo vang, engtin mah ka ti lo vang tia. Mi sawmnga chu panga in lo tling lo ta se la, mi sawmli panga chauh lo awm leh ta se la nge tia, chu pawh awm se a tia tikhan a tla thla zel a, tla thla zel a, a tawpah chuan Lalpa a nih, mi sawm chauh pawh an lo awm thei sin a tia, mi sawm chauh pawh awm se la ngin i he khua hi ka hal lo vang A ti ta nih chu maw chu a hmangaih lutuk kha misual ho te pawh kha i Abrahama khan a kha hmangaihna lan chhuah tirna kha i a ropui ka tia. Tin Mosia kha a ni leh a, khatia an sual em em a, an luhlul zia a a hruai chhuak tu kha chuan a hre chiang ngawt ang. Reilo tea sebawng no kha an han be leh mai kha i sebawng no rangkachak a siam kha an han be leh mai ah khanin Pathian khanin ka ti ro eh ka ti boral vek dawn a mawn ni le tia a han sawi khanin Mosia khan e ti boral lo ve i ngaidam hram thei lo mi te a dil sak ngawih ngawih mai ni an tana thi pawh kha a huam ta nih chu. Chuvang chuanin keini pawh hian Pathian ropuina kan lantir theihna chu mite hmangaih tlak loh kan tih zawng zawng te pawh kha lo hmangaihna kan lantir a, mite hriatah i a rawngbawltu kan nihna, a kohhran te kan nihna atanga mite kan hmangaihna, kan thenawm te kan hmangaihna kan lantir hian Pathian ropuina kha kan lantir dawn a lo ni reng. A sawi vak vak khi a lo ring lem lo va mi ah hian mahse kan nungchang kha a lo ropui zawk dawn nih chu, a lo ring zawk dawn nih chu. Ale, lawmawm a fiah thin hle mai. Ale, tikhan kan zirlai kan han zir ho atang khan hlawkna kan chhar kan ring a, Mosia khan hman atang tawhin. A naupan lai atang tawhin te pawh kan tiang a, Aigupta ram atanga a tlan chhiat lai te pawhin Pathian ropuina kha tam tak kha a tawng tawh a ni. Mahse Israel fate Aigupta ram atanga a hruai chhuah a, an chenchilh tak taka an han chen ho tak tak khan Pathian mizia leh nungchang a nihna tik tak mai kha aia chiang leh zual zawk a hriat duhna in a khat a. Chu chuan ama thlarau dinhmun te, a hmelah ringawt pawh danglamna a thlen nasat zia te kan zir a. Chuvang chuan min lo ngaithlatu te heti laia awm zawng zawng te pawh kan zahin nitin hian chang ila, Pathian hnaih zel ila, kan hnaih zawh poh leh chhan zelna tur kha amah awm zel a ni tih kha hriain thlarau lamah he kan zirlai zirho atang hian hlawkna kan chhar theuh kan beisei a ni. Min thlirtu zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi a, hun dangah te min lo thlir leh a, min lo zawm leh zel turin kan han sawm nghal bawk cheu a ni. Kan lawm e.